Awle vawiin chu Pu F Lalchhuanawma Sihfa a kan VCP term hnih lai lo ni tawh chumi huanah chuan kan leng dawn a ni huana kan kal hmain hei an in a ni a chutami khu. A thiannu nupui ania Pi Zosangi heta hi amah pawh Pu Chhuanawma chu a ni e hian kan kal nghal ang a ah lakhuih te kan zuk ei dawn a ni e. Aw vawiin kan fehna tur kawngah hianin hei venglai thlan mual a awm a hei kan ti lang mai mai a saw lai saw zawh te nalh deuh mai a lo awm bawk tu zawh te nge mawni nge nei tu awm nge maw awm lo ni tiang te ka rawn ti lang tel ve e ah hnaiah hianin thlan a lo awm a. Tuna mi hi chu thlan a hlui ho a ni lo va, hlui deuh deuh te pawh a awm a, amaherawh chu tuna mi ho hi chu ah hlui vak lah hian tlangval hmun siam a chuan hmuna nu tlangval hmuna nu hi pi Zachhingi pi Zachhingpui nia hei te hi an phum a chuan hmuna nau khi Muansanga. Hi tak hi Pu Ngur Changkima chuan Pu H Siam Hnuna chuan sawtah chuan a fapa zirtirtu ve tho Ngursangliana a nia Upa Siam Hnuna hi pawh hi Middle School Headmaster kha a nia chuan hetiang lai hi thlan thar te a la awm a. Tunah hian pa chhunga hnamte kum 82 thih ni ni 19 May 1990 tih te a lo awm a ni. Aw kan kal zel ang. Helai hi kawng sira hi min thlamuantu Lalzuia kum 54 ni 60 thlanga 74 hian kan then ta a fapa te Liankam loa Darthangpuia Ramliana Laldanga Hmar nia kan pa duh tak Pabawnga kum 76 Friends kal thih ni ni 60 thla hnih 73 hian kan then ta sa 70 a kap a fa a fapa Lalthawma Hmar tih te a ni. French ram kal hi kan hriat theihna tur chuan British ina India rama awp lai lal lal hun lai khanin kan Mizo tlangval tam tak French ramah te an lo zu kal a, German ral kap khan an lo zu kal ve a ni tih te kha kan sawi tel a ni e. Awle helaiah hianin leihlawn a lo awm a thing thing leihlawn a kawr hi thuk khawp mai a saw tunah hian pu chhuanah a kal mek a a su dul dul mai a khu khutah khuanin chu kan hmu thei ang a thuk khawp mai a helai te pawh hi a ko hi a hlauhawm khawp mai. A rawn tla hai deuh a chutiang chu nia he lamah hianin horti lam chan deuh chi huan in 20 chuang mah an awm a saw lamah sawn kawngpui chu lei ni nain ah thlai han rah hun lai leh hei la khuih te eng emaw han tih hun lai hianin motor a han tlan te a lo nuam lo va ling road pangngai a nia chutiang a nih avang chuanin ah an tlan ngai lo va. Chuanin hei hi a feh kawng pangngai zawk a ni a, hetiang te nih chuanin sawrkan sawrkar lampang hotute mithiam te leh department te khan hetiang te hi han dawh zeuh thei se chuanin a ngawn tha helai velah hian thing han sah mai tur hi a vang tawh si a an lo kum tin an lo dawh tha a chutiang an dawh that avanga ti hian zawh thei a la ni a amaherawh chu thing sah tura hi a lo vang ve zel a chutiang te ni vang chuanin thir leh lawn emaw eng emaw tin mithiam chuan an hre zawk daih ang a tiang te chu han dawh sak thei atan chuan a va han it awm tak em tih te ka rawn sawi tel a ni e. E kei pawn kan zawh a a hlauhawm deuh rauh tlat mai su dul mai a thing a mawih tawh bawk sia saw a ral lehlam saw tisawn a ko te kha tla hai a a lehlam pangah te pawh hian a ni kawr tih takah a ko leh ko hi lei hi tla hai nasa khawp mai aw kal zel ang hei ti hian kawng a nia hei tiang lai thlang lampang hi safety reserve a ni hei thing lian pui pui te a awm a a lian hlawm khawp mai hei zai rual hei khiang a ni a helai ka hma mi pawh hi khiang tho an lian hlawm khawp mai. Umm kal zel ang kawng te a nal a nizan lamah te sur a tukin zing lamah te an tla siap siap a tunah pawh hian a tla deuh siap siap a khua duai khawp a chuvangin kawng te pawh hi duh ang hian nuam lo va ah kawng te pawh hi a zawh tu hi an tam lo a an tam loh ai chuan rin ai takin hei kawng hi an lo tifai zawk a a zawh tlak khawp mai hei hi tuna mi hi sihfa chhuah lampang khaw a ni a khaw hnuai tuikhur lui kawr chung sertawk hmun zawl chung chho velah kha a ni e. Pui e mai LD khua kan tlai Saw lai sawnin phul rua lo kur hniam deuh a huan nei tupa in kawng an vai eng vel an vai a ni a rawn buk deuh a fur ah hi chuan hetiang te hi awm duh a chuvang chuanin kut han tih hlei te hi tangkai em em mai a ni. Hei vawiin hian ka sawi hmaih miah loh tur chu a hma khan video kan siam khan ka kut te kha lang a lang mai a ah kha kha ka thiam loh chu ni tho mahse ka hmanraw zir loh vang a nia ah phone a ti mai mai hi ka ni si a ka phone a cover te hi a milpui hi ka hmu mai si lo va ah a lu lama camera awmna lamah khanin ka lo vuan leh thin a ka vawn loh chuan a cover chhe lai kha ka chan a ni leh bawk sia ka thlauh leh tup thin a nal lutuk a kha thlan te a lo tla a chutiang a nih vang chuanin Sihfa Primary Sikul 1 zirtirtu ten Pi Maremi ho te Headmistress Pi Maremi ho ten ah hei selfie stick bluetooth hmang. Chuan tripod pangai anga han hman theih si, stand theih pangai min lei sak hlauh mai a, ka lawm tak zet a ni. Aaa an zarah hei vawiin pawh video pangai tak kan siam thei tur a ngai ila, an sikul pawh hi nakin chu an naupang te nen kan la video kan la siam anga pi Maremi hoin an la miss kal ṭah ṭah dawn ni. Hei helai kawng rawn lang a hi than lai chuan a kal thei a hei nichina nichina ka sawi a kawngpui pangai a chu nia kawng laih a chu amaherawh chu furah chuanin ah motor han tlan te a lo rem lo a lo chhuk chho deuh bawk nen a lo nal a ling road mai mai te a lo nia chutiang te a nih avang chuanin furah hi chuanin ke hianin kal mai a tin a mi zawng zawngin motor te a lo neih theih lova a nawlpui chu nichina kan kalna pangai khan an kal a a lo hnai bawk a short cut a chutiang te chu a ni a hian kan kal a kutchhuahna huana feh turin kan kal zawm kan kal zel ang ti hian kan kal thla zel a hei kawngah kawng sir a hei kuhva te a lo phun a lakhuih bakah hian kuhva hi a pal ang reng deuhin tur a ni ang chu maw a thenah a tila hei serthlum te pawh a awm tho mai umm chuan helaiah hianin April par kan tih ang kha a awm a sap ina mayflower an tih hi keinin April par kan April kan ti ve hlauh a chutiang te chu a ni saw lai sawn saw dil a lo nei nih saw sangha dil saw te saw tui khur ang chi te pawh a lo awm a eee saw a dil te tui sawn nu deuh a sangha hi hmuh theih ang em aw. Aw sangha chaw theh mek a a sangha hi tui a nu a an lang chiang thei e umm neitu pa in sangha chawn theh lauh lauh mai a. Umm aw helai hi tui saw saw haw to to hmun thum a haw a aw a haw duh angin a haw tha lo e a tia va siam lawk dawn a ni tihian sangha dil sangha te hi hmuh tur umm. Sangha hi lian ve tawh em? Eng chen vel nge niang? E aw kut phah chen vel rual ang vel chu ni ve tawh anih chu. Dah thar. Thla khat leh lawh thla hnih vel. Chutiang vel chu chauh chun la nia. E a tui pawh tui thar lam tha a nia. Hei dama tui kha min lak. E hmun tlang tui khur zawk an la anih chu aw umm tui pawh tha ham ham hle mai awle awle aw tui saw lamah sawnin a tui kawng lamah a va kal dawn a tui a va siam dawn a ni. A kal chhungin ti hian ruah hi tam vak loin a sur na a, sangha inlar te hian rawn awm takin ka lo chang teh ang. Umm sangha chu rawn la chhuak lo a, hetiang dilah hian u chang chang eng kan tih ang hi an awm duh khawp mai a, aaa a lian thei a. Chutia u chang han sawi takah chuanin Pu Ef Thanpuia Hrihfami hianin u chang hi a duh viau nge mawni ka Chiang chiah lo a ni hi pa fiamthu pa tawng tlem deuh a ti lo in fiamthu duh deuh mai hi nia ah u chang te hi chu lian hle mai se chet sual tum chuan amah zawk hian min bawh bet rap rap thei khawp a lian te hi ni se chutiang vel te chu e chak awm e tia. Chutiang vel chu kan ni sih fapa hawi pati ti thiam deuh leh ah tawng hmang eng emaw thiam deuh hi kan nei nawk mai a, kan video siam hmasa ah pawh a zun a lai tih vel te pawh kan rawn hman tawh kha, khatiang te pawh ka sih fapa tawngkam a nia ah a fur khaw sawi nan hianin fur khua han tih mai satliah loh hianin. A zur a zun a lai heng ti deuh kher thin a, tunah min boral san tawh a Pu Dova, Pu Dosanga Sihfa Papui chumi tawngkam chu a ni e. Hei Pu Chhuna hian a kamah hian khi tiang te khi ri hmim te a lo phun a nih hi, he nakinah chuanin a la tangkai ngawt ang sangha chaw ah te sangha hi khua nuam vak lo bawk nen an rawn in lar vak lo dawn a ni ang. Helai hi lam khuang te a lo awm a a then khaw chu khaw a hming tawh te a nih hi mawle. Lam khuang hi hun hma chuan tui ka ti khawp a tunah pawh tui lo chu ka ti miah lo ama erawh chu pum lampang hi ka ngaihtuah deuh a ka zo ta chiah lo thin a chuvang chuan ei tam ta lo a hetiang lai hi dil kam vung ah hianin kawl bahra te bahra lo deuh te pawh hei a awm a nih hi. He huan a len a nuam dawn khawp mai vawiin chu lakhuih a rah bawk sia tin heti hei sunhlu te a lo awm a sunhlu pawh saw rah a rah tam vak lo a ni maithei a rah chu ka va hmu a a mit lawng chuan ahh camera lam hian chuan a focus lo chiah lo maithei a. A zoom lo mai ila. Dil lampang chu kan melh tang tang a, kan ngai chang deuh thin a rawn a rawn invawrh chhuak duh lo a rawn tawlh chhuak duh lo tawp tih mai a he saw tui chu hnar a va thleng a nih hmel. A rawn haw hawk hawk mai pakhat chu ta a rawn lian ta ful in a rawn haw sawt a kil ber ami a hla ber ami saw a rawn la haw te anih saw. Hei a dil han siam dan hi han en ula hei ka duh dan chi nia ka sawi thin a dil hi tam tak chuanin an lai khuar ngawt a chu chun duh tawk mai thin a lei vung tla leh eng eng emaw tla hi direct tak hianin dil chhunga tla thin a hetiang ni lo hian a kam hi ti hian laih zawl vek a hei tunah pawh hian. Aaa a fai vek lo zawk na a truck road truck lengin ang vel hian a kual hianin aaa kual chhuak vek a lai zawl vek a a ko atangin lung pawh a lum lut se dil ah hian direct in a lut dawn lo tawp tihna a nia thil eng eng em pawh. Chu chuan dil pawh hi him anga inhnawh khat lo deuh in ka ring a, tin dil han fan kual vel te pawh hi nuam dawn a dil ko tlang a han kal kual chutiang te chu ngaihdan keimah ka lo siam mai mai a helai sangha te chu khu a hnim hnuaiah khuan a awm a. A mei lama ti lang a a chak lama. A lu khu chu a hnuaiah hnim hnuaiah khuan hnimah khuan eitur a zawng awm a ni. A sen mawi em em mai leh a rawn ti lang chiang deuh zel e. Aw lang chiang ta. Nuam a va han tih hmel tak. Hetiang sangha hi a phek hlai an kiar huar mai a, tawi te emaw tih pawh hian la chhuak hian lian kiar huar zel mai a, hlawk riau mai a lei ah a teh a teh a sei zawng ai hianin a rih te hian rit duh phian mai. Hmuh a va nuam reuh em. Sangha hmuh hi chu nuam ka ti a. Aw hmun dangah khianin a awm em kan enkual leh ange. Awle tunah huan chhung lamah kan lut ang. He khi a hotu pa chu Dragula kai nih khi Dragula phar chi umm tui kawngah hian an awm duh a ni tin kawr hnawng dil siam tur phei chuan taimak deuh hret ang ai umm hei hi eng ser nge. Ser mam ang kha mi ani hi hei umm eh a va ropui ve helaia kal ril tram chhawl hal ten duh duh hi an ei atan ngei tupa hian a phal a ni umm thenkhat chuanin huan chhunga thlai leh thil dang te lak phal a ni lo an tih lai ni chu a mamawh tu a ril ṭam leh tui hal te tan lak a phal tih kha he Sihkhawzo youtube channel kal tlang hianin an sawi a ni khatiang a lo la te pawh kha ru in ni dawn lo a nih chu mamawh tu na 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 mamawh te tan a phal a ni e umm huan kawng step hei step ah khan chhuk thla a step han ti ila lei cheh Khani a thlam kawm chak mai a ni tawh a, kawng atang hianin mau tluk khat velah thlam a sa a ni. Hei serthlum te a lo rah a, mau rawh chu kumin hi serthlum hi a rah tam pui lo tawp mai, hei awm chu awm a rah hi chu hrisel chu hrisel hmel tho mai a. Amaherawh chu ahh tam lo a bawr tuai lo a ni kum dang ang chuan helai hi lakhuih chi te a lo dah a umm tunah thlam chhungah kan lut ang e. Thlam chhungah pawh thing zai a phah a, khawl a lo awm bawk a, heta hi pipe tui lakna tur chi a lo awm bawk a, huan sam khawl nen huan pawh fai hle mai a. A hmuh nawm helai vela hi lakhuih pawn ei ve nual tawh a nih hi. Lakhuih eina te mautuai khehna te a ni. Aw tunah hian thlam atangin an chhuak anga ah lakhuih te kan han vai dawn a ni. Vawiin chu lakhuih hi an phurh ni a ni lo a an phurh loh ni in kan zu fang vel mai mai a ni. Kan zu leng kual a, an zu feh a, lakhuih ka zu chhim dawn a ni. E saw la saw a rawn lo a e saw dang pawh a lo leh e e e a vawm khi tiang te pawh khi e hei a hneh sawh ngang mai aw a rawn bawr nghal khawp mai. Khita pawh khi a karah pawh khian a la awm e khi khi chu sa ei hnu deuh nge mawni le kar ami tak khi tihian heti hian khi thing thupui te khanghu kawl thei balhla tih te ania tiang hi nimbu tiraw aw aw. Thlang lamah kan chhuk thla ang. Khulai khuan la a la khuih lo la awm leh a. Tiang lai te hi ser tawk a lo awm leh a. Eh hetiang a hnah ro han paih te hi balhla te hi an ngei em mai a. Umm umm. Saw tiang te saw saw hing thupui tah hian ser tawk hei lo rah bawr tup mai a rah bawr tup e ka tia chuti chung chuanin a rah a tha lo kumin chu tia he helai pawh hei tin a rah hnem khawp mai he a rah viau ser tawk te pawh hi. In ser tawk hian tui em em khawp mai a Aizawl atang te hian a rawn chah a umm D C office lampang atang te pawh sawn an rawn chah khan ka hria ni kum te khan umm hei hi hetiang hi eng nge eh. Aw e zung puak. Kung za vel kum ina ka phun leh a. E tiang hi kung za vel maw kum ina phun e. Nung tha khawp mai. Aw helai hi helai hian serthlum rah te limbu te he he lo rah bawr tup mai. Hetiang vek hian rah se chuanin tam dawn ni hi a pian mi pawh saw rah tam tho mai a saw aw chuan hetah hian thur sipisial tinreng damdawi nimbu a lo awm leh a vawiin chu hetiang te khan a haw dawn a nih hmel hei rah tup mai. Chuan thlang lamah khuanin limbu hmun ah ti hian kan kal thla leh dawn a ni. Tiang ate hi la khawih lo hmin leh a hu nimbu kumin a phun ho eh a huan hi a zau viau lo na a enkawl khawp mai a thil a awm chikim bakah a awm chhun ate hi. Enkawl hneh tih hriat tak maiin an awm a hei a hmun te pawh hi a hnim lo khawp mai nimbu hi kuminah pawh ah eng emaw zat chu an lo hralh tawh a eng emaw zat chu la awm a ni. Tiang lai te pawh hi a rah a lo rah a nih hi e a kar a te khu umm a va han thur dawn ve umm tiang te pawh hi a rah teuh mai. He tiangah te pawh hian lo rah leh a. E hei tiang mi te phei chu do an ngai nih hi tunah tak chuan hei rah tam tawh lo zawk a nih hian do chhan tak hi khu bal na hnu tam tawh mai. Lawhna hnu tawhah pawh hian hei a la tam em mai. Hi tiang a hei hi thingthupui tui em em mai a kha. Tunah hian in bu huanah chuan kan awm mek a hei eee khai tiang deuh a rah tam ve kung khat hi kum khatah ka ei zo lo ang a kei chuan a eee tam mang e sawtah hian lakhuih hmun a lo awm leh a aw a lakhuih han khawih lai vel te pawh saw saw keipawn lakhuih hi vawiin ah haw ka tum a video hi ka siam reng thei dawn lo ka lakhuih la lai vel a hi eh a chutih lai ka off ve loh chuanin ka ah haw tur kha awm dawn lo va chuvangin hriat thiam deuh te pawh ngai ang a neitupa hian a kal hmasa a a kung ami pawh hi ka la hman meuh lo zawk a thawn zung zung a awmna lai hre si a aw lakhuih te an phur tam tawh a marawh chu hei a serthlumah hian harsatna lo tawk ve a nih hi hei. Eng emaw zat hi hma kung te a lo thi a, hei a then chu la thi chiah lo va, chuan a chhakah khian zawngṭah kung khi pawh khi a thi nih khi, chutiang te chu ni ah tunlai chu huan neitu te hian harsatna eng eng emaw hi an tawk zel a, huan hi. A buai thlak ang reng khawp a huan siam hmasa ber kan hriat Eden huan siamtu pawh kha huanah hi chuanin a hlawhchham deuh em aw tih tur a nia. Aw sawlai mi saw kan lo ve teh ang. A hmunpui lam khi lam kan la la dawn nia hei chu hmun te ania a hmunpui tak tak saw Kan lo a ka lo lai te pawh hi kan ti lang ve ange. Helai mi hi kan lo ve ange. A rah vawn lian tha kur kur ve aw. E hei a lian tha khawp mai. Tiang hi a ak dawn a ni. A lian lutuk a ka hmer hneh lo lawm. A va tui dawn ve. Tui dawn lutuk. Lai pawh hi lo awm e. Hei chu puma lian lo deuh a. A thum ang chu aw. Zai palh te hi hlawm ro a nih hi. awm ang chu aw. Hmm. A hmunpui lamah kal dawn a. Thingthupui balhla hmun saw lam saw balhla mual a la awm a. Aw tuna kan fehna hi tuna kan hla play hi an ni chhungkua hianin min phuah tir a ni a an sponsor a ni nghe nghal nghe nghe a thiam tak maiin kan farnu Ruthi Kela biak tlingi mar tlang lel tein min sak sak a a thlawn liau liau in min sak sak a kan lawm hle a tunah hian an ni chhungkua hi an pa dam lohna in a tlak buak a chutiang te chu tluang taka dam taka an awm leh theihna turin ah kan tawngtai pui kan dil sak a ho dam thuai turin kan duhsak a ni. Kan duh ber. Hmm. Aw he tam khitah pawh khawn thil hrang hrang ka lak nala tam a tam mai a umm aw tihian a karah hian serthlum a awm a balhla karah hian thingthupui te hi a lo awm a aw kan vak kual ang kan la fang zel ang hei hi kan lo leng a nimbu hi. Umm ri lutuk kha a hlauhawm zawk. A rah tam si a nge han ti deuh tak tak teh ang aw val hi set nge ni limbu leh lakhuih a ak mawlh mawlh mai a. Ringain tui pai lam chi ni bawk a a khil nghal ul mai hei hetiang te hi nimbu hi a hmunpui thlen hmain a hmun nachina rah tha thlen hma ka let leh hmain ka duh khawp ka hmu mai dawn tam lutuk. A it awm vek mai sia tiang te hi a thur that vet vet ang chu hmm chulai kha hmm. Hian khi te pawh khi an khianin nimbu hmun ania a chungah lamah serthlum thingthupui tih te zawngṭah te a awm a a hnuai lamah nimbu te hei bakhawr te. Lai hei bawr tep tup mai e lawh ber tur pawh hriat lawh hmasak tur pawh hriat a har alawm a lawh i awm hlawm lutuk a khawnge pathlawi val hian lo ange aw. Au chhun A lian deuh lo lei la a tam tho a ah. Aw helaiah hian pit bu a awm a aw a lawm loh lai aniang a a pui awm pit helaiah hianin sava bu pit bu a lo awm a. Ka duh tawk. Aw. Hmm. Hmm. Khi pit bu awm a pui a lo thlawk chhuak hman a. Serthlum kung khi aw hi tiang te pawh hian pit bu a awm a a limbu hmun hi ah te hian a zau khawp a marawh chu ka ak duh tawk tawh a rit dawn tlat kan thil ah hi a tui dum a hei kumin chu neitupa sawi angin serthlum hi tihian a tla vak mai a. An fuh zat lo a ni e kumin chu serthlum hi a kung hnuaiah hian a tla hi a tam tlat. Hei lakhuih hi a ti deuh teuh tauh hei la hun chiah lo deuh ang chi hi a tam mai a la ni deuh tlangpui emaw tih mai tur nia han en hian amaherawh chu hei an lawhna hnu pawh hi a tam tawh a eng emaw zat an lo tawh a tin umm tiang a te lawh hun te pawh a awm a. Umm. Tihian a then hi chu ngal fek hianin a rawn ei ve thin a an ti khaw lo a. Hei hetiang hianin tiang hian nghal fek ei na a ni hetiang hi an huat thla la awm ve khawp mai. E lawh na hnu pawh a tam a lawh loh pawh la tam a. Umm vawiin chu sawi tawh ang khanin phurh ni tur kha ni lo a kan leng vel mai mai a ni huanah hian. Lakhuih te kan zawh ei a kan ak haw dawn bawk a aw aw Lakhuih hmun siam chu A tawpah tarmit dum bun a ngai an ti duh khawp an ti thin a, fimkhur chu a ngai a ni. Hei tianga te pawh hi. Hmun pawh a zau khawp e. Umm duh tawk ang. Lo a lawh hrim hrim a hi chu. Aw nia han vah kual vak dawn pawn hei la khawi hmun a nia a chhun a na si a sawtah sawn tichuan vau a awm a vah saw tichuan lakhuih hmun hi a awm chhuk thla zel a ni aw khi. A nei tupa. A thal rem rum e tih nasa lamah pawh ha. Chuan khi lai hi ser tawk kha kawng atanga kan lak thuak kha han en chiang ve mah teh u. A va han rah buru ve. Rah tam tak a ni khi. Kur nghek nghuk mai. In hmu thiam emaw. Rah tam ngang mai. Ei tham deuh chu rah ang. Hian Aizawl lam te Saitual lam te tiang ho te D_C office ah te an vawt pe leh dawn a ni an ser tawk hi tui a a hre tawh laklawh chuanin an zawng chhang zel a ni. Aw kan thil lak te khan in ka khuih loh sa te nimbu te kan han in la khawm ve leh tawng e. Aw le tunah hian kan haw dawn tan ta kan in ruahman a. Heng ho hi kan ah haw tur a nia. Sawi tawh ang khan vawiin chu nge ni thlai dang han phurh ni a ni lo a. Helai ah lakhuih leh nimbu vel ka zuk chhim a ni a. Tiang ho hi kan ah haw tur a nia. Eng emaw zat kan ei tawh a thlum em em mai a thlum sipisial a ni. Hetiang kan ak haw seng ang emaw a rit dawn ropui mai sia a kan thau dun reuh sia kan kg a tam dun hmel sia tunah a neitupa pu Chhuanawma pu F Lalchhuanawma hi hun tawi te kawmna hun i lo nei teh ang pu Chhuan i huan hi engtik kuma i din nge mawni le? Eh, a va lawm an vain chu min rawn kawm dawn a maw? Aw, an. Aw, ani. Kum sang hnih leh kum sang hnih kuma kan din a ni. Eh, nih chu hei huan thlai te a puitling hlawm khawp mai a. Eng huan thlai te nge maw awm le? Serthlum hi kan din kum khan kung zathum kan phun a. Tichuan balhla hi a hung zat chiah ka chiang lo a, tin khat leh chuan ve hmun a ni a, hei kan ti chhuak vek a. Thingthupui hi tunah hian kan phun hrim hrim chu kung zahnih vel daih nia mahse tunah hian kung sawmnga sawmruk vel chauh kan nei a, lawh rual vek an ni tawh a. Tin, phui hnam hi engemaw zat a awm a, lak tur a awm bawk a. Tin, lakhuih hi tunah hian kung sang thum vel bawr chu neiah ka inngai a, nakumah phun belh leh kan tum a, nakum hi kan phun chhuah theih chuan kung sang nga tal hi chu neih kan tum ang a. Tin, limbu hi kung zahnih ka la ngah lo hret a, kan lawh lai hi kung sawmnga vel awr chauh la nia, an la tan. An rah tan tit tet a, kuminah hian kung za vel ka phun belh leh a, a zung puak. Chu chu tunah hian an chawr tha khawp mai a, an hnah ve tan hlip hlep tawh a, chutiang chu ka huan enkawl dan a ni a. Tin, hei huan lu ah hian sangha dil fit sawmriat leh fit sawmnga a zau ka nei ve bawk a, tihian sangha hi kan dah ve reng bawk a, hei hi serthlum chawm nan tha lah kan hmang zui bawk a. Tin serthlum sunhlu hi kung sawmnga ka phun a, amaherawh chu tunah hian kung kung thum vel hi rah chauh a nia, a dang chu te reuh te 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 la nia mak khawp mai a, a rah tha kung tak phei chu kung khat hi rah tha bak hi la rah tha viau lo a, sunhlu hi chu ka ti rah fuh vak lo a ni. Tin lamkhuang hi engemaw zat a awm a, lamkhuang erawh hi chu pal thu la dan nia mi duh piang ei a ni zel a. Tin, ka huan thlai reng reng hi helama ram vak kal ten chawl hal an awm phawt chuan zalen takin a duh apiang ei ka phal a ni tih hi i ka hrilh thin a. A ropui hle mai a. Aw, chutiang chuan tunah pawh kuminah pawh lo nei eng zat an awm a, helamah hian huan nei te induh hun hunah lakhuih te, limbu te ral vang lai nia lo ei mawlh mawlh ro tiin kan inchah thin a. A, min rawn chempui a, ei pawhin ei tha phal bik lo a ni. Bazar chaw lawm an ti thin a mahse, ei tawk chu nei mahse, a inthlahrung deuh thin mah mah ka duh aiin. A nih ta ropui hle mai a, min mi tam takin huan chhunga mi thlai te lak te an phal lo a, lut lut lo turin a an ti a, engtin tin emaw tawngkam mawi lo deuh deuh tur awm a chhiartu tan pawh a. Han chhiar tit awm khawp ang tur te an tar thin laiin nang erawh chuanin a chhawl hal ril tram tan zalen takin i dah mai a chutiang te chu niang a Pathian malsawmna pawh i dawng em mai hei i huan thlai te an tha em mai a lawmawm hle mai. Umm ka lawm khawp mai. Awle englo a thil dang han inzawt ta ila a mawi lo lam a ni em lo ang chu maw hei kum khatah hianin i huan thlaiah hianin cheng engzat vel nge maw i lak luh thin ang le? Aaa a tir lam kha chuan ka la lut tha lutuk lo deuh a, balhla leh serthlum tlem leh lakhuih hi an ni mai a. Tunah hi chuan a tlangpuiin nuaih hnih ka kai lo deuh a, nikum khan serthlumah ringawt hian nuaih khat leh sing thum vel chu ka lei pha a, lakhuiah hian sing thum sing li vel a lo ni tlangpui a, lakhui hi chu ngai deuh reng a ni a, limbu hi sawi theih loh a kan sawr chuan kan lei tam deuh a, a rah kan hralh hian pumkhat cheng hnih leh a lian tha deuh cheng thumin min khar sak a khawchhungah. Lakhui pawh hi khawchhungah a pum chaw rualin cheng 25 a kan pek kha tunlai hian cheng 20 in an ti ta si a, cheng 20 ten an khar ta tunah hian pum khat hi han buk hian a tlangpuiah kg khat leh gram 300 a lian deuh hi kg khat leh chanve chung lam gram 800 thleng kg hnih tling tak hi chu kan nei lo a, kg khat leh gram 800 hi a lian ber zing a mi an ni a, a tawtah khat leh chan khat leh gram 800, khat leh gram 300 zanga kg khat tling lo hi awm mang lo awm ve pheuh chauh a ni. Umm, a niang a rah lian tha hlawm em mai a, chutiang te chu ni a, chutiang a nih lai chuanin a thawktu lam hi hei nang pawh kum upa lam mi lo ni tawh a, tin in nu a lo ni leh mai a naupang an awm si lo va engtin nge a thawhhlawhfa chungchangah te hian eh hlawhfa te in nge i enkawl a engtin nge maw i tih le? Aw hun bul lam kha chuan lawm te pawh kan ruai ve hlawh te chu engmaw chen kha chu amaherawh chu tun hnai chho a rah kan seng tawh ah hi chuan lo nei lo a enkawl tawp ka nih avangin Nitin hi ka enkawl a, hei huansam khawl te nen heng te pawh hi kan lei chho a, huansam khawl hi pahnih ka nei a, tichuanin keimah inhlawh phal loh hian a sam hi chu ka ti vek a, eng emaw thlai rah phur ngai ang chi chhip a phur a ngaih hi chuan a phur tur hi chu kan la inruai thin a ni e. A nih tak hi thawk nasa hle mai, hetiang zat zat a mahnina han enkawl Hmeichhia han chet ve na vak chi a ni lo deuh dan a awm a, mipa a mipa hna riau mai a, chutiang te chu a ni a. Tin, thil dang daih kan zawt teh ang chin nichin kan han kal kual khanin serthlum te kha rin aiin kum danga ang lo deuh riau a hriatna ka nei a, rah tla te kha a awm nual mai a, tin a rah hrim hrim a hi kung khatah a bawr tam viau lo deuh ni ten ka hria a. Enge maw tiang te hi a awmzia deuh nikum lampang kha phah loin ka hria nikum khan a hmunah hian ka zuk hmu a khulai khuan VEC khanin mi terrace kan lai a khami tum khanin ka zuk kal a khami kha pha lo tlat mai ka ti. Nia, kumin chu kan ni vek mai a, hei huan nei zawng zawng hi Thingsul tlang dung te pawh khuan an rawn sawi a, kan u te paw'n huan an nei Thingsul tlang dung a awm an nia. Serthlum hun tho. Nikum zah ve pawh hi rah dawn lo a. Nikum khan nuai chuang hret hrawt kan lei a, kum enah hian singa pawh hi kan lei phak dawn em eng aw ka ti a. A serthlum bik ah maw? A serthlum bik ah hian. A lerah chauh hian an rah a, a zar rah ang kha chu tih tham awm lo a awm pheuh pheuh a nia. Tin, a chawr no hun hi nipui lai chhoah serthlum a chawr no kan ti a, a par chho bawk a. Tunah chuan fur tluan hian chawr no hluah reng ringawt mai ni. A mak lutuk serthlum a chawr no reng mai ni, a chawr no kha a tawp thei lo a. Enge maw awmzia ni, an chawr no a, hei a buk hi lian tawlh tawlh dawn a. Chu chu a rah tlem em em mai, a rah hi chu a tla tam chuang lo a. A tlak dan pangngai bakin a tla lo a, i thlang dar te hi ven vek a nih vangin kan veng thin a. Chuvang chuan serthlum mai a ni lo, iskut te pawh huan chuk tur huanah kan nei a, chung te Limbu te, Serchawk te, tin Sunhlu te an ni vek. Kum dang zawng aina rah hi kan chhe vek a ni, kan khawchhung hrim hrim chu khaw pawn lam chu ka hre thui lo a. A nih chu mawle, a kum te pawh a fuh lo deuhin enge ruahtui hmasa te pawn a lo zir lo deuh te pawh aniang a. Nia, a ni maithei a ni. A enga pawh ni se Chan tawk tur te chu awm ang chu. Nia. Tin, sorkar lam atang te hianin tanpuina te leh eng emaw ang te hi i dawng tawh em? A helam hi chu ka beisei lutuk lem lo bawk nen engmah tanpuina ka la dawng lo a, keimah leh keimah hi ka intodelh chho a. Ka intawng delh chhohna ka lawm em em pakhat chu lakhuih chi hi duh an tam mai a. Forest Department lamina Ṭamdil Wetland an rawn tihah khan in engemaw zat hi lakhuih chi hi ka supply a, a chi tha a lian ho sa deuh a kum leh a rah mai tur chi ang kan pawh hian khawchhungah cheng sawmin ka pe a. Chu ai teh hreta chu a chhip a mi ni si lo, a chhip a mi ai lian hi cheng ngaiin ka pe a, inah zel. Chutiangah chuan cheng sing tel fe kan lei chho ve zel a, thal khatah. Hei kumin pawh hi Aizawl lamah a chi a phun hun atan min rawn order san awm tawh a, a chi ah hian ka lo lei ve tel zel a, chuvang chuan ih a rah mai hi ni lo a ka van neihna chu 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 ni e. Tin lakhuih hi a thlum a kan van nei a, eng nge awmzia ka hre lo a. In lei khui a thlum em in tih ve zel avang hian fak ni loin ih a takin a thlum zia chu eitu ten an hria a, chungah chuan lawm awm a, amaherawh chu a hmun a lo zau ve a, rah tam na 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 chu lawh fu lo chuan hmin deuh pawh thur ve deuh te chu awm tho, a tlangpuiah chuan a thlum tlangpui a ni e. A thlum khawp mai, kan han ei a, a thlum khawp mai a, aah Lakhipur lakhuih te kan han sawi thin a. Ah Lakhipur lakhuih te chu a lawh thar hlim kan ei ve pha lo a, hetiang te pawh hi han dah hmin deuh ser sawr ila chuan thlum ngawt ang tunah pawh thlum em mai a, chutiang vel chu ni a kan sihfa lakhuih hi ah kan chhuang a ni tin hnathawktu chhuanawm tak Pu April chhuanawm a Sihfa khuain kan chhuang hle a ni. Aw tikhan kan haw dawn tawng a, heng te hi kan ah haw tur a ni a, kan thian dun chauhin kan kal si a, kan ak zo ang emaw? Duh tawk tawk ah tur a ni mai, kan ah sen bak chu kawng sirah khianin a duh duh ei turin kan dah dawn a nih hmel e. Awle, khati zawng kha tun tuma kan video han siam theih te chu lo ni leh ta a. Thil dang enge Pu Chhuan sawi duh te ila nem? E, mi sawm takah chuan hei vawinia Pu Zoherliana kan khawtlang Pu Zoa Hrahsel kan khawtlang timawitu Hla phuah thiam ni bawk, thu leh hla thiam Mizoramah pawh lang phak lawmman pathumna kha Mizoramah pan lawmman pahnihna la a thu leh hla ah khan tun tumah pawh khan a zuk dawng a vana pa hall ah hla hi engemaw zat a phuah a, Pathian hla te, khawhar hla te, lengzem hla te, hla chitin hi phuah thiam ringawt a, tin chu bakah Mi in chhiat an tawh a, thihna te an tawh chuan an fate hriat reng na pawh an phuah tir a. A lar tawh khawp mai a, heng te pawh i phuah tir zel thei a ni a. I tlawm te te hian a phuah sak thei a, hming lekin a buaipui man chauh te hi an la ve chauh a ni a. A chungah hian kei pawh hei ka lawm hle, ka huan te min rawn tlawh a, i duh tawk a khaw rawh ka tia ka tam peih lo ang a ti hei, limbu phei chu lo tam duh lo a thu rawh mai mai a ti a. A chungah hian kan lawm hle a ni, kan khawtlang hi ti hming tha zel tu a ni a. Hei tunah youtuber kan neih chhun a ni a, ani hi chawimawi a phu khawp mai, a chungah kan lawm a, kan lawm em em a, a hnenah hian lawm thu ka sawi ni e, ka lawm e. Awle, hei pawh ka lawm e. Chuan channel viewer zawng zawng ten khawngaih takin channel video lo thlir tu ten channel min subscribe a, like, comment, hype tih te share tih te khatiang te kha a tih theih ang ang kha min lo tih sak leh turin inkhawngaihna ka rawn dil leh mawl mawl a ni e in zavaiin muttui mang tha chaw ei tui vek ule. Ka lo sawi theih nghilh daih ni chu hmai a awl lutuk a ka sawi tur a nia.